First round an tan a, jab Remsiamin a pe phei a, cut hook in a lut a, red in right in a lo chhul. Remsiam hi kei pawn ka hruai tawh a ni a, chak ngei ngei duhna thinlung pu chi. Tunah hianin Champhai District leh Lunglei District an inkhuai nuai mek a ni. Rinaiin red hi a hnek a rawn ngil daih mai a, tin distance pawh a kip thiam a, blue erawh hi chu combination punches a nei tha ve thung a, duh nang reng khawp mai a, chance a inpe mawh khawp mai. Kha chu scoring zeuh mahse score tu zawk ka sawi lo ang. Hmeichhia hi zaninah hianin round thum an khel ang a, mipa in round nga kan tih kha tunah hian last ten seconds chhungah kan awm a, first round chu tawp leh tep tawh a ni. Hnek thawi thuak thuak leh a hnar thi sawk tawh khawp pawn an hnek thawi mahse point a kal chuang lo ni. Experience a nei tha ang reng a, eight times Mizoram champion ni tawhin North East Games ah bronze medal a lo nei tawh bawk a. Mahni lawk khanin North East Olympic November thla Meghalaya nei ah khanin ka zuk hruai a keimah ngei pawh hian chu chuan bronze a la a, a opponent kha van duai khawp mai a, Manipur mi a ni a, best boxer a thlan a ni nghe nghe a, a opponent kha champion a. Blue corner la remsiami a ni. Mahni khan number seven na kan ni a, tunah hian number three na ah mahni lawk khan kan inhlangkai chho a. Ih chumi zingah chuan chumi national ah chuanin Mizo boxer te hi kan inlan kan inlan a medal la in podium ah ding phai kan awm fo ta mai a. Kan boxer hmeichhia te hi kan boxer te ho hi an theu neu lo viau a ni tih kha mipui ten min lo hriat sak. Remsiamin a close a, right a hnek a, a lo tan mek a. Festival season in a lo tlak buak bawk nen duangin an fitness te hi a tha lo ang tih ka hlau ang reng khawp mai a. Amarawh chu amarawh chu an lo pangai viau mai hei. Remsiamin one two three na attack phei a, tuipui nula in a lo counter bawk a, round a tawp ta.